ola hei tun tum chu cooker lui hian cooker thar kan va thleng dona exchange kha an kalpui le tawa prestige lamten chuan hei hi kan va thleng doni bungrua chi sang sang kan kenga luite na hmun hi hei Millennium Center kong chunglama tanga lua second floor C54 a hian ani ta hian bungrua chi sang sang kha a thleng thei don ani kan nei azir zelin bungrua chia heta karon dang hian lo chiranga an phalchin le chin lo chuan ta hian ka han lut pheyanga bungrua hei kan thleng nual dona a hmun hi chiang lo tan hei karon tilanga chuanin hei heng ho hi ka bungrua ken phei ho chu ni ta he chuan cooker bik hi ka thleng tur kha kan tilanga nga helai mi hi ka thleng dona hei mi hi chuan hei hi an exchange dona ni a thleng top thei bik chung lowa a hlut na zir khan pek ve ngai ta ma se man dawin kan thleng dona ni hra chiang du chon ka phone number ron da hin in lo wa bianga in lo vakal ve theu do ni chuanin hei ka bungrua hlui ken ho hi frying te induction tuilum na le grinder chia ti vel hi ka keng nual ta chuan ta hian tuilum na bom thar hlak grinder cooker ti vel hi ka thleng ta he man khop maya in lo wat thleng ve theu da ni he hlok khop mai hei hela hianin thing tu pui chum han oma ma chamui ne kan phul thakanga chi kan thlakanga me an hi a san pa hian ka ei ngai lem lowa thing tu pui chum an al thak vel nan hi chon me an hi ka mang ve thina tok view tu rangai na ti han chuan ta hian ka fry a tel nge dawin ta hian kel sakan thakom boka Lui khop màyเป็นเซตอัพด้านที่ดิบแล้วดีเตียละแล้วดิบไข่กุ้งเราผมดันที่โม
ที่นี่มันผมเรื่องกระดาษลกไหมเจ็บดุกพระตาเกลสกันนะตุยเดี๋ยวหันสมัครปาปอร์แพกหันแม่เวลเฮ็ดตุยเดี๋ยวมาว่าเทียมไปรู้จังวันเป็นสตับดังให้ดิบเราที่นี่มาเนี่ย